Awle, min lo ngaithla tute in zavai in chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei. Rochan Hlua chapter 18 kan ngaithla dawn nia aw. Kan ngaihthlak hma in share te, like te kha kan lo ngai pawimawh leh theuh dawn nia. Rochan Hlua RC-a. Ka ni thusawi chuan min va han thawng tak em. Ka thinlung a hnim ruih thei. Ka taksa te chu ka chhungrilah chuan ka khur ru der der in ka hria. Hlauhthawnna in ka khat a, thinrimna in min zem tup tup mai bawk si. Chutih rualin lungchhiatna te pawhin min zem tel ve tho mai. Ngawi reng chuan ka tho a, kan in lamah chuan chhuk ka tum a, ka ni chuan khawngaih kal dawn a lo ti vat a. Ni, eng pawh ni se keimah awm ka duh. Inah ka zuk chhuk teh ang, ka ti a. Ka ni chuan, Ni e, ngaihtuahna nasa takin zuk hmang ang che. Bakah, tun angah ngaihzawng buaipuia ngaihzawng neih nan chuan e, a la hma lu lai lutuk tlat. Kan sawi fo tawh angin pawl 12 em pawh i la pass lo a. College zawh hma te hi chuan hmeichhe lamah hian intihbuai tum tur a ni lo. Hetiang te chuan. Ram ropui hi kan thleng lo vang. Eng pawh ni se tunah chuan kei pawn i pa hnenah engmah ka la hrilh lo vang. Lo inngaihtuah chiang ang che. Nakinah remchangah kan la sawi dun leh dawn nia ka ni chuan a ti a. Ka ni pawh chu chhang let tawh chuang lo chuan ngawi rengin ka chhuak a, kan in lamah chuan ka chhuk thla ta. Inchhung ka lut a, kawngkhar ka kalh mawlh mawlh a. Sitting room ah thutthleng ah ka thu zawi hnawk mai. Ka mittui chu tla em lo mah se ka awm dan ka sawi thiam chiah lo. Ka lung hnur vel vek mai. Engtin nge engtin nge ni zel ta ang le? Kei hian ka zawh loh tur zawh in ka thlan loh tur ka lo thlang ta em ni ang le? A sawmi kha ka tana khuanu ruat zawk a lo ni ang em? Ka ngaihtuahna buai tak zet mai. A sawmi hial thleng chuan ka ngaihtuah kai leh phah a. A felil ah ka lo hmangaih ve bur tawh bawk si a. Ni e, a ni pawhin min hmangaih a ni. Kan inhmangaih lutuk avanga sex hial pawh hmang kan ni a. Ka lo rai palh a nih chuan min nei ngei ngei ang tiraw? A tih siap siap lai chu a ri ka bengah a rawn ri nawnin a hmel zawng zawng te nen ka mitthla ah a lo lang a. A fel. Tunah chuan kan hma lam hun lo kal zel tur hi engtin nge ni zel ta ang tih hi ka ngaihtuah thiam lo. Ka hmelma lian ber in lo ni ru reng mai si a, a van pui tak em? Ngatinge a hma khan kan lo inhriat loh le? Aw, tiang zawng zawng hi hma khan lo inhria ni ila, hman hmanah khan nang nena kan kar hi lo ti tawp tawh ila a tha tur a nia tiraw? Engtin nge ni zel ang le? Hrutthlengah chuan ka mu zawi nawk mai. Ka mu fel deuh chiah tihah chuan ka phone a rawn ri a, kan en chu amah Afeli ngei mai chu a lo ni. Afeli chuan hei in ka thleng tawh a, vawiin kha a nuam ka ti tak zet. I kiangah khan ka hlim tak zet a, i tang laiah khan bei reng mai ka chak. I hria em? I rim te kha ka hnarah hian a cham veng veng asin. Nangmah rim mai bakah i room rim te, i bedsheet, i lukham, i rizai, awi a zavai mai khan ka mitthla an lang chuai chuai mai. Engtik nia emaw chuan keimah ta an la ni ve ang a, lungchim takin hmangaih takin ka enkawl ang a, an balh hunah ka sufai ang a, duat leh uluk takin Ka suk fai zawh hnuah kan thlep vel thin ang a, kha room, i room ngei mai kha, i hria em tunah te hian maw ka ngai nghal veng veng asin, ka room ah keimah chauhin ka awm a, ka mitthla engkim mai khan la lang vek mai, in inchhung te kha e ka ngai veng veng a rawn ti ta sar sar mai. Han chhan mai ngaihna pawh ka hre lo, ka rilru na bawk si, ka thin a rim tak zet a. A pa ka huat dan lah chu a na men lo mai si a, mahse amah a feli erawh chu chutiangin ka va haw nghal thut pawh a ni lo. Mahse a pa ka huatna hian amah pawh haw ve lo thei lo a, nakinah chuan min la siam chho lo ang tih lah a sawi theih bawk si lo. Engpawh ni se a fel, nakinah ka rawn be leh dawn che nia, hei. Ka ni te thil tihpui lawk a ngai a, kan tihpui lawk ang e, tiin phone chu ka dah ta daih a. Ka rilru ka ngaihtuahna buai dan chu a va han namen lo tak em. Khami zan, ka pa in ka nu a sawi sak zan a, ka rilru buai kha ka hun liam ta zawng zawng ah chuan ka rilru buai ber a la niin ka ring a, khami zan ang mai kha a ni e. Bakah sex ka lo hmanpui hial tawh bawk si. Ngati nge ka lo insum chang chang loh le? Engvangin nge ka tisa chakna ka thunun theih loh? Tunah chuan ka kawng keimah ngei hian ka tikhirh khan zo vek tawh a ni. Rochanhlu, i duhthlanna kawng i zawh a, i thutlukna i zui a, a tha dawn lo tawp mai. Ka phone chu ka hmer vawng vawng a. Ka room lamah ka lut. Ka khumah chuan ka mu zawi hnawk a, ka thin a rim thut mai. Ka bedsheet zawng zawng chu ka pawt hlim a, chhuatah chuan ka theh thla thuai mai. Ka lukham kawr zawng zawng pawh hlimin, hlipin ka rizai zawng zawng nen chuan chhuatah chuan ka theh thla vek mai. Ka nu ka ngaihtuah kai a, ka huatna a rawn thar leh ta. Chutih rual chiah chuan a Philip-a. Dawra amah ka hmuh ngei mai a kha ka mitthla ah lo langin ka thinrimna a ti zual bawk. Fahrah dinhmun hrehawm tak ka pal tlang chhoh ngaiin min siam a, chutih laiin a Philippa avanga ka fahrahna, kan retheihna leh kan buaina min hriatthiam pui a, min duhsak a, min hmangaih a min ngaihsak em em tu a sawmite nufa leh An ni lah chu ka chungah an thinrim em em tawh mai si. Chu mai ni loin min hmangaih a min duh em em tu. An ni nen engmah kan kar harsatna awm lo a sawmi erawh keimah vangin rilru buaiin a awm a. Tunah beidawngin an khaw lamah an haw chho. Engtin nge ka tih ang le? Khawi lam kawng nge ka zawh ang a eng kawng nge ka hawi tak ang? Lalpa khawngaih takin min tanpui rawh. Engati nge ka dam chung atana ka hmelma lian ber ni tawh tur fanu chu kei hian ka lo hmangaih hman. Aw Pathian, ngati nge a hma khan min ven loh? Ka khumah chuan ka mu zawi reng chung chuan ka mittui ka dang zo bik tawh lo. Ka mittui chu ka mit sir lehlam lehlamah chuan a luang zawih zawih a. Ni e, hetiang em em a rilru hrehawmna hi ka dam chhung hun liam ta ah khan ka tawng khat em a ni. A chhan chu Lalrinfeli hi ka hmangaih em a tin ni. Chutih laiin a pa lah he khawvela ka dam chhung zawnga ka hmelma lian ber ni reng tur a ni bawk si. Tunah ka niin engkim a hria a. Ka pa in engkim hi han hre ve leh ta se, engtin nge ni zel ang? Ka phone message a rawn ri leh ngat ngat. Tunge a nih ngaihtuah buai a ngai lo. A fel ngei a ni dawn tih ka chiang sa. Ka en duh tawh lo a, ka hawng duh tawh hek lo. Thinrimna in chhumpui angin min zam min zim nan chiai chiai a. Lungngaihna ten min khuh luk luk mai. Aw, ka dinhmun hi van hrehawm tak em. Lehlamah lah ka nu hrawn lo sual ki kawi ve bawk si nen. Umm, eng pawh ni sela kan result te rawn chhuak sela. Pawl 12 chu ka school luhna ka sawn ngei ngei a ngai a ni. Chuan ka nu hi khawiah nge awm a, khawiah nge hun a hmana engtin nge khawsak? A Felipa nen hian an la inkawp zui zel nge kawp zui zel lo tih thleng te pawhin hmuh chhuah tum ila tha ang. Tun kan school chawlh bawr velah hian ka thianpa Peksanga ka phone a, ka phone a lo pick up vat mai. Thianpa zanin chu lo leng phei teh a. Chaw rawn ei teh, keimah chauhin zanriah ka ei dawn a, khawhar thlak em mai. Hei ka nu leh ka pa te ka nau Melody thlahin lunglei lamah an zin daih a, zanin chu chaw rawn ei ve reng reng teh. Thian duna chaw ei te pawh kha ta lawm le, ka ti a. Peksanga chuan, Eng nge vawiin kha a awm zia? A feli nen khan min lo nghak ve dawn amaw kan ti cheu a, nangni in lo kal daih ringawt a, khawi lamah nge in han hir ha kual vel a? A thianpa chu tiang lampang sawi pawh ngai lo lo kal vat mai teh, ka rilru hi hah teh mai nia aw, ka thawi pik lutuk he. Rawn kal vat teh. Ka ti zui leh nghal mawlh mawlh a. Peksanga chuan, A eng rilru hahna tak chu ni mawle. Rawn buai thlak ve aw, ka insiam a ka rawn kal nghal dawn nia. Peksanga chuan a ti a. Phone ka dah leh ta. Phone ka dah hnu rei lo te ah chuan ka niin min rawn ko a. Bawiah heta i rawn ei chhoh mai dawn a mi? Eirawng ka bawl kep dawn che, nge dawn lo che? a rawn ti a. Ngawi rawh ni, ka thianpa Peksanga'n chaw rawn ei dawn a, ka rawn ei chho lo mai ang. Chawhmeh min suah tur i neih leh bai tui deuh i neih leh min lo suah dawn nia, bawl tih vel ka ti a. Ka ni chuan, Umm. Bai ka siam a, i rawn suak dawn nia. Ball chu a ṭhing a la awm a, hei pawh nangmahni nena kan ei khawp chu la ni ang. Hei pawh i rawn la dawn nia, ka ni chuan a ti a. Ka ni hi chu a hma ṭang tawh a, min ngaihsak a min hmangaih em em tu a ni a. Ka tan chuan ka nu tluk hial a nih avang hian ka hmai zah tak zet mai. Amah kher kherin a feli nen lah chuan min han phawk leh nghal a. Aw, va han hahthlak tak em. Ngati nge ka ni nen an dawr a kan kal thin lai te khan dawrah te khan lo awm ve se la tha tur a nia. Ani lah vawi te khat mah khang zo zai kha ka ni nen an dawrah kan kal a, an dawrah hmuh tur reng reng a awm ngai si lo. Ngati nge a hmain ka ni hian a lo hmuh bik le? Hringnunah hian buaina a thlen lah hian a inkah pup chaw zut zel mai si a. A van mang an thlak tak e aw. Chutia rilru buai leh thawpik deuh a, ka hun ka lo hman mek lai chuan reilote ah pek sanga pawh a rawn thleng zui ve ta. A Feli, Lalrinfeli. Rochanlua ka message na engmah a la sin lo a, a eng chu a ti chhunzawm ta chu ni ang maw? Ka ngai veng veng mai. Mahse tunah chuan tlem chuan ka thaw veng ta deuh. Sexial kan hmang tawh si a, naute ka lo pai hlauh a nih phei chuan amah nena kan in amah nena kan inkarah buaina eng eng emaw lo chhuak pawh ni se, he kha ka pum chhunga naute lo piang tur rawn rawn awm tur khan kan inkarah inzawmna a siam ngheh ngei ka beisei. Chaw kan ei dawn tep te ah chuan Linda in min rawn phone a, Enga tinge vawiin kha min lo nghak ve dawn amaw kan ti a, in bo daih ringawt a a rawn ti a. Awi sawi lo teh Linda, kan bo daih lo ang tih kha ka hlauhna ka laiin vawiin chu i hria em? Ka thang ka maw aw ka maw nuam ka tih zia chu mahse i hria em thuruk tawp khaw ka nih hi hre reng ang che Linda i chuan eng a chu enge awmzia Rochanhlu nen sex in hmang tihna mi a a ti ha a teh reng mai i hria em ka thinlung hi maw tunah chuan a hlim veng veng nakinah engkim ka la hrilh ang che nakinah kan hun lo kal zel turah. Amah nena kan inkarah hian buaina eng eng emaw chhuak thei tam tak a awm. Chuvang chuan amah nena kan inkar hi maw nghet lutuk a ka thlun nghe ngai si a, amah chuan a duh vak lo a, mahse kan nawr lui a, ka zei kan chhuahin kan ti vel nawr vel hiam hiam a, ka hlawhtling ta. Hriam, ka hlim veng veng chuan ka hmangaihna a hma en a sain a zual tunah chuan. Ani pawn min hmangaihna a zual phah ngei ka beisei. A nu leh pa te lunglei lamah a nau thla in an lo zin daih a, an inah kan va awm alawm. Hawi dangah vak mah kan kal lo. Lindai chuan, I va han nasa tak e aw la rinfel. Tunah sex engtinge lo rai ta le engtinge i tih ang? I va han ṭhing tak, a va han hun lo tak. Chutah ka nui deuh hak, i va han ât tak, ka rai lo ang tih mah ka hlauh nak laiin ka rai loh vaih chuan maw ani nen hian inthlah palh thut thei kan ni tih hi hrethiam pha der si lo, nakinah ka la hrilh vek ang che ka tih chu kan nun kawng kan hma lam hun hi maw harsa lutuk dawn i hrethiam phak lo vang, chuvangin ka rai ngei ngei ka duh avangin vawi hnih lai ka tihpui mawle. Chutah Lindai chuan, Awi awi awi, i va han rap thlak tak e aw Lalrinfel, han rai chauh teh aw, ka zak ngawt ang keimah hi. Chutah kei chu nui leh hakin, E khai, zak lo ve, kan duh vang, kan duh vang reng a ti kan nia, kan lo rai anih pawhin a rizal a ni mai alawm. Bakah. Ka rai te chuan kan innei vat dawn ni mai. Ani pawn i rai chuan ka nei ang che min tih zan kha. I hria em? An inchhung, a room, ui, a bedsheet, a lukham te, a rizai, a rim vel zawng zawng engkim mai kha maw ka la feel veng veng thei. A zei reuh zia chu i hria em? Vansangah mu angin min thlawhpui hi ni ringawt. Khang a room chhunga thil awm zawng zawng te kha maw ka mitthla ah hian a la cham vek. Amah mai ni loin an inchhung leh an inchhung bungrua zawng zawng kha ka hmangaih nghal vek hian ka hria. Hriam ka awm dan hi maw ka sawi thiam lo, chawi pawh ka chak lo, ka ril te hi ṭham lo zo vekin ka hria. Hmangaihna in ka puar. Ui, a nawm dan hi i hrethiam phak lo ang. Theih ni se amah Rochan hlua kha chaw rin hial a ni ka duh. Ka kiangah hian awm se amah kha ei buan buan mai la ka ti a nia. Ka ti chu Lindai chuan, I va han over tak e aw, ka ning lutuk ka sawipui peih tawh lo che, nakin ei pangngai deuh hunah kan sawi leh dawn nia. Chaw kan ei dawn, nangni pawh chaw ei ro, chaw ei a hun. In nasa lutuk Rochan hlua hmangaihna in a bual a zo vek che nih kha. A hrim hrim a, tun ang kumah hmangaihna avang hian la at bual bual tur a ni lo. Fing tak hian inngaihzawn tur sex hman tih vel te chu e a tha lo tak zet ka ti kei chu. Nakinah i la inchhir mai thei a nia aw. Engpawh ni sela. Chaw ei phawt teh ang, nakinah chaw ei kham lamah kan inbe leh dawn nia. Tunah chuan biak tlak pawh i nih loh kha a. Hmangaihna in ka puar, i over e mai a, hmangaih puar ka dah tih chuan a phone a dah ta a. Kei pawh chu ka room atangin chhuakin ka chhungte chaw ei siam, Laltea chaw ei siam chu ka va pui ve nghal bawrh bawrh a. Lalte, khawnge ka u? Ka ti a, Lalte chuan a room ah awm a niang ka va ko ange tiin ka u room lam chu a pan ta vat a. Reilote ah chuan ka u chu rawn chhuakin Au mama, ka pa, kan vai chuan chaw kan kil ho ta. Laltea chuan Rochanhlua nena kan in atanga kan chhuak leh min hmuh kha, kan inah Rochanhlua hmuh vel thu kha ka u hnenah chuan a hrilh lo turah ka ngai a, tin Rochanhlua a nih leh nih loh a hre lo hrim hrim bawk nen. Ka u chaw rawn kil chu ni dang ang lo tlat mai, a hmel a hlim lo. Min rinhlelhna nei tlat chuan ka hria a. Mahse, engmah chutiang lam chu a ni pawn a sawi chuang lo a. Titi phung leng pangngai sawiin chaw ei lai chuan kan chhungkua chuan kan titi mai mai a. Ka pa chuan, Bawi, sikul in chawl tawh dawn bawk a, dawr lamah min rawn pui ve la tha ang. A hrim hrimah hei, nakin lawkah kei chu. Putar ka ni chho mai dawn a, dawr hi nangmahni ho in a in enkawl loh chuan tumah enkawl tur dang an awm dawn chuang lo a, staff te heng a thawk ho kutah dah ngawt thu a awm si lo. Bakah nang phei hi chu i awm dan hi sorkar hna han thawk chi pawh hi niin ka hre lo. Chuvangin dawr lampang enkawl hi inzir la. I kutah hian dawr te hi awm chho sela a tha in ka hria, ka sawi tawh ang khan i mizia hi nang zawng sorkar hna han thawk chi hi i niin ka hre lo. Hei u Mamana thawk tawh a, i u lah sorkar hna thawh a tum leh ngei hmel a. Nang tal hi chu sumdawnna lamah hian kal vel a tha in ka hria, bakah chhungkua ah hian nia sumdawnna lam tuipui hi pakhat tal hi awm ila thil tha tak a ni ve hrim hrim ka pa chuan a ti a. Pa, a thu hrimah tar han tih. Tar pawh chu i va tum hma reng reng ve a, ka lo ti vat a ka pa chuan. Tum hma lam pawh ni lo hi hei kan tar chu nih tawh ber hi. Kumin a rawn her chhuahpui a tar te chu duh loin tum lo teh mai la, kan tar ngei ngei dawn a. Chuvang chuan thachhang dawltu tur kei pawh hian ka mamawh ve hrim hrim. Chuvangin tun tum in school chawlh chhung chu Thahnem ngai leh taima deuhin dawr lamah a rawn thu ve la tha in ka hria, a ti a. Ka u chuan, Ni chiah. Nitin kawl a ni chhuak chhiarin dawrah rawn awm ve rawh se, lo ti hmak mai. Ka u ina chutia lo tih hmak danah chuan ka u chu ka chungah lungawi lohna eng emaw a nei tih chu ka hrethiam nghal mai. Lalte hian vawiina min hmuh thu kha Ka u hnenah hian a lo report a mi niang aw. Chaw kan ei kham a, Lalte nen chuan kan chaw eina te kan ti fel vel a. Lalte pawh chu engmah ka zawt chuang lo. Ngawi rengin thleng ka sil zui mawlh mawlh a. Ka thleng sil zo ka room lama ka lut leh tur chu ka u chuan, Feli, ka room ah min rawn zui lut teh. A rawn ti ta hmak mai. Ngawi rawh ka room ah ka phone ka dah a, ka phone ka la lawk ang, ka rawn tlang phei nghal ang ka ti a. Ka room a ka phone ka dah chu zuk lah in ka u room lamah chuan ka phei tlang ta mai a. Chutah ka rin loh deuhin ka u chuan, Khawi mawi phone? Lo ti vat mai. Rochenhlua ka message na kha ka la delete hman si lo. Ani hi min lo chhang ang em aw? Lalpa, min lo chhang hman lo se ka van ti tak em? Mahse min chhang hmanin chhang hman lo mahse ka u chuan a hmu vek dawn si. Ka u chu ka phone chu pek loh thei a ni si lo, ka phone chu kan pe a. Chutah ka u chuan min melh ta raw raw mai. I u hi mi a viau ah hian min ngai a mi a? Heti mai mai hian min bum thei turah hian i ngai a mi? Engtinge ka hnenah khan i sawi kha? Rochanhlua nena in inthen tawh thu kha i sawi tiraw kha? Chuan vawiina in ei rawn hruai kha amah a ni tiraw? Ka u chuan chiang taka min en kal chung chuan ti ta. Ka aw kan thian kharh a, aw ka ti ta ringawt. Tih loh theih ni tawh si hek lo le. Chutah ka u chuan min beng thla leh ta lawlh mai. I mak hi ka ti. Khatiang khawp a chiangin kan sawi dun tawh a. Tin khatiang khawp a rilru natna kha a thlen sak che a, i hre vek chung hian vawiinah hun rei lo te Hun, heti chen lek a liam chhung khan i lo hmangaih leh hman hluah hluah tihna mi a? Hmangaihna ngah nu? Nge i chungchang hi Awmama hnenah hian ka hrilh leh vek mai dawn, ka hrilh ve vek mai dawn a maw ni le? Ka hrilh chiang tawh lutuk che. A nu leh ka pa hi hetiang boruak hi awm lo ning seng chuan lo inngaizawng ngawih ngawih mah ula, khawvela inhmangaih ber number one record hial pawh siam mah ula a pawi tihna pakhat mah kei pawh hian ka nei lo. Mahse, ka pa leh a nu an khawsak dan an chet dan kan mualpho tawh zia i hre vek chungin engati lo thlah thei lo fo a? I zahpui awm lutuk hei i message pawh en rawh. Reply pawh reply lo che hi nangmah zek zawk hian i lo va duh huam huam pek aniang chu mawle. Tunah ani hian engmah a la hre lo a ni maithei. Thil hi e a hre chhuak a nih vaih chuan e ani hi chuan a ngaidam a ngaidam mai mai lo ang che. Ka sawi awmzia chu ka pa lakah a thinrim dawn nasa lutuk a, he in inngaihzawnna hi e chhunzawm a chhunzawmpui duh miah lo ang che hre reng rawh. A ai nasa zawkin, a ai nasa zawk fein i thinlung leh rilru hi hliamin a awm dawn, chu chu hre reng rawh. Ka thu awi loh, ka thui awi loh rah hi chu maw i la seng khawp ang, i mak lutuk. Mahni induh tawk chin te hi nei ve tur, chapona te hi tlem te tal te hi nei ve tur. Mawl thlak leh lutuk ringawt mai. Bakah, khatiang an family a family background an dinhmun tur tawk lah hriat sa reng. Mihring hnuai hnung lutuk lakah te hian kan thinlung hi pek loh tur. Mi hnuai hnung zawk te chu khawngaih a lainat tur. Mahse hetianga ngaihzawng tih vel, hmangaih tih vel, a lei relationship siampui zawnga mi hnuai hnung leh lutuk te inzawmna neihpui hi thil at thlak ber a ni tih te hi hre rawh. Bakah ka sawi tawh ang khan thil dang zawng zawng chu thil dang nen sela, a nu leh ka pa boruak i hre vek a, khatiang chunga lo la thlah loh reng reng, thlah nghal vak ang che, then nghal hmak ang che. Ka sawi tawh ang khan a lo berah ka pa hi chuan a lo pawm thei pawh ni maithei, a chhan chu a nu a hmangaih miau avangin. Mahse kei leh ka u hi engti kawng mahin, engti kawng mahin kan rem ngai lo ang tih hi i hre reng ang. Kei leh ka u hi kan rem loh chuan maw engti kawng mahin in innei dawn lo hi ni tawp mai ni. Ka sawi tawh ang khan session tharah chuan i school luhna sawn hmak a ngai. Tunah bakah naupang chhia angin in awm a inchhungah pawn lamah ngaihzawng ngaihzawng a hun lo lutuk ringawt mai. Lalte pawh hian a ruk tak chuan nuih zat ringawt ang che chu. Naktuk atang chuan ka pa dawrah pui char char tawh ang che. Ka pa hnenah pawh khawlai velah chhuah tir lo tur chein ka hrilh ang. I khawsak dan te hi ka duh dan a ni lo reng reng. I ute pahnih hi min entawn rawh. Entawn tlak kan nih hi. I ute pahnih hi entawn tlak loh kan nih nih chuan ka hmaichhanah kei pawh min hrilh mai rawh. Mahse Pathian zarah i ute pahnih hi min en la, hmingchhiatna Pathian zarah kan neih ngai i hre lo ang. Chuvangin i chungah thununna nasa leh zual. Kan lek kawh a tul leh hma hian insiam tha vat ang che. Kha, kal rawh, i room ah lut rawh. I zahpui awm lutuk ringawt mai. Kha i message pawh reply pawh reply lo che kha. A hmeichhia zawkin a va bek hmasak dawk dawk te kha zahpui zak lo mi? Ka u chuan min ti zui hrep a. Ngawi rengin ka u room atang chuan ka chhuak a, ka room lamah chuan ka lut. Lalte zek zawk chu ka haw tak zet. Ka room a ka luh hnu chuan ka message a la reply chuang lo. A hnu deuhah chuan Laltea ka room ah chuan rawn lutin, Aufel ka zirlai min lo tihpui lawk teh a rawn ti a. Room kawngka kha kalh nghal rawh ka lo ti hmuk. Kawngka kalhin ka khumah chuan a rawn thu a. Hmel va ri haw pa, engvangin nge vawiinah mipa nena kan inah kan rawn kal a kan chhuah leh thu kha ka u hnenah i lo report. I beng hi ka pawt dawk vek mai tur a nia. Tawng thei reuh lutuk ringawt mai. Ka u hlauh awmzia te nang pawn engkim i hre vek a, mite lo thup sak ve tur che nia. Zei lo lutuk ringawt mai. I zirlai pawh hi ka hrilh lo tawp zawk dawn che mawni le. Tun hnuah ka awm dan, ka u ina a thinrimpui theih thil ang chi ah min thuppui lo a ka u hnenah engkim i sawi leh zawt zawt zel a nih chuan he inchhungah hian hlim takin ka awm tir ngai tawh lo ang che. Chu chu hre reng rawh. Chutah Lalte chuan Ah, amah khan vawiinah a rawn haw khan i u khawiah nge a ti a, an exam an zo tawh sia la rawn haw lo ami a ti a, bakah chutiangin i bialpa tih pawh ka sawi chuang lo a, a thianpa nen an lo kal a, an chhuak leh a ka lo ti ve mai a, a thianpa emaw a thiannu emaw mipa nena kan rawn kal tih kha sawi a tul hleinem, a rawn haw anga chhuak leh lawk te pawh lo ti ve mai ta che. Kha ka uin min hauh leh hrep kha i hria em? Tun hnuah khatianga ka awm dan i lo report leh anih chuan i mithmul kha ka pawh ṭhilh sak vek tawng che hre rawh. Khawi maw i zirlai chu han keu teh. Ka then a rim tak zet mai. Lalte chungah pawh hian tiang tak hian vawi khat mah ka then a la rim ngai lo. Mahse vawiina kan awm dan. Vawiina ka awm dan ka u hnenah a lo sawi palh kher kher chuan ka thin a ti rim. Bakah ro chan hlu a lah. Ka va call laiin ka buai a ti a. Ka message lah tun thlengin min reply tawh bawk si lo. Ka u in min hau zui hrep mai bawk si nen hau mai ni loin ka u Ben ka tuar leh ta bawk si. Ka thin a rim ve tak zet a ni. Lalte nen chuan a zirlai chu kan en dun a. Darkar chan ve vel hnuah chuan kan zir zo. Ani pawh ka room atang chuan a chhuak ta. Ka message a reply thei lo vang chuan ka va call leh ta kher a. Lo pick up a hnekin busy a inti tlat mai. A phone chu a dah busy lui nge ni ang, enge awmzia ni ta. He pa hian khang thuruk zawng zawng kha ani nena kan inkar a thuruk, ka pa leh a nu chungchang engkim mai hi a lo hre chhuak vek tawh tihna mi niang le. Hlauhthawnna in ka khat a, a hma lawk kha chuan ka thla a muangin kan inkar a buaina lo chhuak thei lakah pawh kha sex kan hmanna kha min phuar nghet tu a ni tawh ngei ang tiin ka lo inthlamuan ve kha ni si a. Mahse ka beisei loh lam zawngin thil a kal ta em mi ni ang le? Ka thin a phu dep dep mai. Ni hnih lai a liam ve leh ta. Rochanhlua nen chuan kan inbiak zawm ta miah lo va. Ka u in a hmeichhia zawkin a va biak hmasak dawk dawk te kha i zak lo mi? Tlawmah te la ve ta che. Chapona tlem te tal te pawh nei ve rawh min tih hrep avang khan va biak hmasak leh message te pawh va thawn hmasak ka hreh ve tawh bawk si. Mahse ka ngai veng veng a, ka ngaihtuahna erawh Rochanhlu a hlir mai a awm. Mahse engvanga min be zui duh ta miah lo nge ni ang le? Sex kan hman avang khan ani hian a duh tawk ta mai tihna mi niang. Mipa tam tak hi chuan hmeichhia sex an hman pui theih tawh hi chu an be zui duh tawh lo thin fo reng a ni. Lindai hnenah pawh engmah ka sawi duh tawh lo. A chhan chu Rochanhlua'n min be zui duh min be zui duh tawh lo tih lo hre ve ta seng chuan ani ngei pawh hian min nuihzat dawn tih ka hre reng mai si. Inrinna tu ka ni a, zing darukah ka tho a, ka pa pawh a lo tho tawh. Ka pa chuan, Bawi, inrinni chu zing kar atangin dawr hawn a ngai a, chuvangin nang pawh lo kal ve la tha ang, dawr i zuk nghak teh ang, a ti a. Umm, pa, kan inphih fai anga ka peih nghal a ni mai. Ka ti a ka pa chuan min lo nghak. Inphih faiin kan insiam sawk sawk a, reiloteah kei pawh chu inpeihin dawr hawng tur chuan ka pa nen kan dawr lam kan pan ta. Inrinna tuk a ni bawk a, zingkar atang chuan kan dawr pawh a lun leh nghal char char khawp mai. Inrinniah hi chuan kan dawr a lun thin tih a hma atang tawhin ka hre ve reng a, engmaw chang zauh zauh hi chuan inrinni tukah hi chuan ka pa pawh ka hman chuan ka nghahpui ve thin. Chumi tuk dawr kan hawn hnu rei lutuk lo ah chuan kan kawta motor rawn ding chu kan dawr kawta motor ding chu ka zuk en chu Rochan hlua a rawn chhuak hlawl mai. Amah chiahin a ni dawn amaw ka ti a, mahse a ni nen khan an ni. Khawiah nge an kal dawn niang aw tiin ka lo en ru reng a, khawi dangah mah kal lo chuan kan dawr lamah chuan an rawn lut ta hlawl mai. Chutia Rochan hlua nen tum loh deuha kan dawra kan inhmu thut mai chu a mak kei pawn ka ti a, ani pawhin mak a tih hmel. Rochan hlua chu lo be vatin, Arsi, i dam tha maw? Enge in duh ve teh mial a? tiin ka lo chhawn vat a. Chutah Rochan hlua chuan, Aw, ka dam tha lo. Hei, ka ni nen eng eng emaw kan rawn inlam khawm dawn a, ni, thil lei tur ngai ho kha han sawi la, han thlang khawm la, motor ah ka lo zuk awm ang e, tiin Rochanhlua chu chhuakin motor lamah chuan a kal ta theih mai. Ani hi ka chunga lungawi lo mi niang. A nu leh ka pa inkar lam ai mah chuan sex min hmanpui theih avang khan biak zui tlakah min ngai tawh loin ka ring tlat mai. Chutia a chhuak ta chu ngawi rengin ka zui chhuak a, motor ah a lut. Thlang lam kan dawr atanga lang lo lam atang chuan ka zuk bia a. Arsi, enge awmzia a? Ngatinge min biak duh tak miah lo? Tunah chuan i tan biak tlak ka ni ta lo ami? Sex kan hmang sauh sauh a, nang chuan min theihnghilh mai i tum tihna nge? I hria em? Ka ngaihzia che hi. A lo berah ka message tal te kha chu min reply ve tur che ania. Chutah Rochanhlua chuan, A, a fel tunlai chu ka rilru hah lutuk a. Englo ania. Keimahni chhungkaw chungchang lampang a nia. Chuvang chuan ka rilru leh ka ngaihtuahna hi maw thil dang engmah hian an la peng thei hrih lo. Chuvangin hun min pe phawt rawh, hahdam deuhin lo awm rawh. Chutianga sex kan hman avanga biak duh loh che maw chutiang engmah a awm lo. Keimahni chhungkaw lam boruak a ni e. Nakinah remchangah ni e kan la inkawm leh dawn nia. Bakah khi ka ni nen kan lo kal bawk si a, khawngaih takin lo insum hram hram teh a ti a. Ngati nge a, mahni khan ka haw hnuah khan i ni khan a hau zui che ni maw kan ti leh hram a. A hau zui ve tho ve, mahse chutiang Chu chu chhuan lam buaina leh harsatna em em pawh ni chuang lo a, ka sawi ang khan nia. A, tlemin insum deuh kan ngai chu chu ni mai. Nakinah hun thawl zawkah kan la sawi tha dawn nia. Rc-a chuan a tih tak tlat avang chuan ka inthlahrung ve tho bawk si nen, anni nen an rawn kal kher bawk si. Kan dawr lamah chuan beidawng rilru deuh chuan kan let chho ve leh ta. An haw tur te chu ka thlir zui vawng vawng mai. Mahse Rc-a chuan min thlak hlelhna reng reng nei lo ni awm tak maiin a awm si a, a ngaihna ka va han hre lo tak em. Inrinni nileng chuan ka pa kiangah dawrah chuan ka awm ve nain ka rilru ngaihtuahna erawh pawn lamah vak chhuakin Rochanhlua a zawng ruai ruai a ni ber mai si a. Rc-a Rochanhlua. Ka ni nen dawrah kan kal inah kan thleng chiah chu. Ka ni chuan, Tikhan a chiang tawk tawh maw? Kha vawiin chu dawrah a lo awm ve tak ngei kha. Ka ni chuan tifuh inti fahran chuan a ti a. Ka ni, a pawi ka ti takzet. A pawi tih hian a sawi fiah zo lo. Ni e, a hma khan engkim lo hria ni ilang. Kan lo kal thui lutuk hman lo tur a ni a. Ka ti chu ka ni chuan min en vut mai. Motor atanga kan thil hlan thlak lai chawl meuh chuan ka ni chu a ding a. Enge sawi awmzia chu? Kal thui lutuk hman i ti awmzia chu enge? a ti ha a. A, ka ni kan lo inngaizawng rei ve tawh deuh ka tihna a nia. Kan ti leh chu ka ni chuan, Nang hi thil zep ruk i nei tiraw? Enge kal thui lutuk hman i tih kha enge awmzia? a ti leh a. A, ka ni, theihnghilh teh. Sawi pawh ka sawi peih tawh lo. Ka rilru hi e, a mang vek mai. Ka thin a rim bawk si. Tun hnuah chuan khawngaih takin an dawrah sawn kal tawh lo ila. Heng kan mamawh vel pawh hi an dawr lo a mi, lei tawh teh ang. A dik tak chuan e, a pa hmel ka hmuh phei kha chuan ka thinrimna a zual tlat mai. Chuvangin a pa hmel hmu tura an dawra va kal fo pawh kha ka duh lo. Kan inen chuan kan bungraw lei vel chu kan inthiar lut a. An inchhungah kan dah luh fel vek hnuah chuan keimahni ta lam tur chu kan inah ka hawn thla a. Ka rilru na bawk si, ka thin a rim bawk si. Ni e, a message pawh ka reply lo. Ka hria. Reply ka chak tawh ngang lo a ni e, a dik tak chuan. Peksanga pawhin a pawi min tihpui tak zet a. Mahse engmah siam that thei a ni tawh si lo. Bak bakah sex hial kan lo hmang tawh kher kher kha pawi a ni. Pathian ni kan thleng a, inkhawm te chu inkhawm ve mah ila, ka rilru ka ngaihtuahna a hlim thei tawh lo. A dik tak chuan a fel ila ni e, ka hmangaih ve bawk si. Tunah pawh hian amah ngai em em chungin ka insum chang chang a ni. Ka thinrimna in min la hneh hrih te pawh a ni mahna. Mahse, ani nena dam chhunga awm dun tur anga innei hial tur anga ka inngaihtuah phei chuan ka rilru a na. A chhan chu a pa ka theihnghilh thei dawn si lo a ni. Bakah heng kan inkar thu zawng zawng hi ka pa in han hre ve ta se, chu mai ni lovin ka nuhrawnin an hriat leh phei chuan min deuh a, min tawngkhum leh dan tur zawng zawng te ka ngaihtuah a, tlawm thlak sa lawkin ka hria. Kar thar kan chuang kai a ka pa te zin pawh an lo hawng ve leh ta. Ka nu pawh chu eng ang mizia rawn pu hawng leh tak ang maw? Thaw tan tlaiah ka nu leh ka pa te chu an lo thleng a. Zanriah kan ei lai chuan ka rin loh deuhin ka pa chuan, Kha, Nukhumi lah chuan in pa fa chunga kan thatna zawng zawng nangni chuan min hriatsak duh lovin i fapa Rochanhluan ka fanu rilruna em emin a lo siam a. Tunah chuan ti hian mi pangngai pawh phak lovin beidawngin a zirna pawh chhunzawm thei lovin khua lamah kan haw chhoh a ngai ta si a. A dik tak chuan e, ka rilru hi a dam lo ve khawp mai. Ni e, tha te tein an lo inkawm zui zel turah kei chuan ka lo beiseiin ka lo ngai a. Hetiang taka rilruna a lo insiam reng reng mai chu. Zangkhua a la bungbu ang a, Rochanhlua pawh hi hlim takin a awm zui zel bik hauh lovang a ti che a, ka pa chuan a ti ta khauh mai. Ka pa chu chhan ngaihna pawh ka hre lo. Chutah ka nu chuan, Inchhung lamah hian fel awm tak teh hian kan awm a, Pawn lamah hian kan nunzia hi inchhung atanga kan chhuak a kawngka kan chhuahsan ṭiah atang hian a lo danglam viau ṭhin ni awm tak a ni e, a pawi a ni e lo ti ve leh khauh va. Ni e, Nukhumi sawi ang chiah chuan kei lah hma lam hun la tak chu sawi loh. Tun la la ah rilru nun hrehawm takin ka hun ka hmang mek a ni si a. Heng ka rilru hrehawmna leh ka nun hrehawmna zawng zawng hi Ka pa hnenah tak ngial pawh share theih a ni si lo. Ka nu leh ka pa te chu ka chhang let lem lo a, ngaw rengin chaw ka ei mawlh mawlh a, chaw ka ei kham a, kan chaw eina ka ti fel sawk sawk a. Ka nu leh ka pa te chu thingpui hang ka lum sak a, ka ni te in lamah ka chhohsan ta daih a. Hun leh ni te an ral ve zel a, Afeli nen pawh tlem tlem chuan kan inbe chho ve leh zel a, han biak lo nghal hmak chu tha bikin ka hre bawk si lo. Mahse a hma angin ka rilru hi a nuam thei tawh lo. Nilai zan a ni a, message in kan inbia. Afeli engtin nge niang? Nau hi i lo pai palh a nih chuan kan karah buaina tunah chuan a chhuak a ni tawh si a. Ka nu leh i pa chungchang hi tunah chuan ka pa hian a la hre lo a. Nakinah ka pa hian a hriat vaih chuan nang nen hian engti kawng mahin kan rem thei ngai dawn si lo. Chuvangin ka lo ngaihtuah mai mai a, nau hi i lo pai palh ang tih hi hlauhawm em a, chuvangin nau i pai loh dan tur hi kan ngaihtuah dawn a mawni le? Ka ti chu a Feli chuan rang zet chuan min rawn chhang let a. Engtia chutiang chu sawi thei nge i ni a? Nau ka pai leh pai loh chu Pathian thu thu a ni a. Chuan, pai lo turin keini hian engtin mah tih theih kan nei lo. Engtin nge ti ila, eng nge ti ila min duh a, a rawn ti nghal vat a. Aw, mi tih loh dan pawh ni bik lo a, damdawi ei tur te pawh awm a, naute insiam tak tak hmain damdawi te pawh ei la a inven thei alawm le. Ka ti chu Afele chuan min rawn call ta nghal vat mai. Rochanhlu, engvai nge khatiang thu kha i rawn sawi a? Khami ni, sex kan hman ni, sex kan hman lai la la khan engtin nge i sawi kha? I lo rai a nih chuan ka nei ang che min ti ni lo mi? Tunah khatiang thu kha engtia rawn sawi leh thei ngei nih? Tiin a awki pawh a rawn sang ang reng khawp mai. E, a fel, ni e khatih hun lai kha chuan kan inkar a buaina hi kei chuan ka hre tlat lo a ni. Chuan a hma daih, a hma tang daih tawhin nang chuan kan inkar a buaina thleng thei hi i lo hre sa vek tawh tiraw? A feli chuan, Hre sa vek mai le engtinge ka tih chuang ang, ka hmangaih miau che lawm le. I hria em? Mipa leh hmeichhia, hmangaihna kan inngah, hmangaihna kan ngah dan hi chu, kan inngah hleih dan hi chu a tam deuh hlek a ni tiraw? Ni e kei chuan, tuna i sawi ang khan, min rin ang khan, a hma daih atang tawh khan i nu kha ka hre tawh. Mahse kei chuan ka hmangaih em che vangin ka hnawl phal lo che a, i hria em? A chang chuan a ruk hian ka tap thin asin. A chhan chu kan hmaah buaina leh harsatna lian lutukin min hmuak tih ka hriat avang hian ka hlo ang ngei ngeiin tunah chuan chu harsatna chu a rawn puak keh ta a, chuan nang chuan i rilru i thlak ta hmak mai. Mi mak tak chu i lo ni e. Chuan tunah nau pai loh dan kan zawn a ngai la rawn ti leh ta deuh deuh a, tiin a feli chu a tap zui ta. A dik tak chuan kei pawh inhrehawm ka ti ve tak zet, ka rilru a nuam bik lo. A fel, hrethiam hram hram teh. Tunah chuan ni e, naute pawh a la insiam pawh a ni em lo a. Tin, i rai ngei tih pawh kan la finfiah pawh ni chuang lo a. Chuvangin, khang zawng zawng a rawn lan chhuah hma khan lo inveng lawk ila, lo inveng lawk la ka ti mai a nia. Chutiangin he harsatna buaina a rawn puak keh a, kei hian nang hi hmelmah angin ka en nghal ta che tihna pawh ni bik chuang lo a nia, kan ti ve leh a. Chutah Afeli chuan buaina a rawn puak keh a, harsatna a rawn lang chhuak a, hmelmah angin ka en che min tih kher a ngai hleinem. Tuna i thusawi pakhat te pawh khan i thinlung thu zawng zawng chu a sawi fiah vekin ka hria. Kei chuan ka pa leh i nu engkim thil thleng zawng zawng ka hre vek chungin ni e, ka hnawl lo che a, ka hmangaih che a. Heng i nu leh ka pa thil tihsual, inchhungkua leh kan chhungkua inhmelmakna hi nang leh kei atang hian siam thatin a awm leh ang tih beiseina nen kei chuan ka lo thlir a. Mahse chu ka beiseina chu Hei, a tham ral chho mek chu a nei si hi. A dik tak chuan nang hian kei hi min hmangaih ve lo, min lo hmangaih ve tak tak lo a ni tiraw? A, a fel, chutiang zawng chuan ngaihtuah lo teh. Ka hmangaih loh che vang a ni lo a. Mahse heti ang buaina hi engtin nge, engtin nge kan pal tlang thei ang? Buaina satliah a ni lo. Ka pa in heng zawng zawng hi hriat vaih chuan ka chunga thinrim dan tur hi hre lo a nih kha. Chu mai a ni lo. Ni e, ka nuhrawn nena kan inkar pawh hi a hma tang daih tawh a, min lo rinhlelh deuh ang khan chutiang taka fel leh ni e tha a ni lo. A chhan chu nuhrawn a ni a, chuvangin nang nena kan inkar te, ka pa nen engkim ka nu leh i pa heng zawng zawng hi ka nuhrawn pawh hian han hre ve ta se maw? Hmaichhanah min deuh sawhin min nuih sawh leh duh dawn. Chung zawng zawng chu ka ngaihtuah chuan maw? Thil hi ni e kan ngaihtuah chian a ngai a ni. Bakah nau lo pai ta ni la, kan kum a la naupang bawk si. Han innei dawn ta hrim hrim pawh ni ila tunah engmah eizawnna kan la nei bawk si lo. Engtin nge chhungkua kan din ngawt thei ang? Afeli chuan, Ehe chutiang lampang chu lungngai reng reng suh. Ka pa rosum, kan duh tawk tawk hi kan ṭham sak thei ang. Lungngai miah suh kha lamah kha chuan keima'n hma ka la vek mai ang, a ti a. E, a fel chu tiang ngawt a ni lo. Nangmah rinchhan ringawt a chhungkaw din te chu ka duh teuh lo mai. Mipa ka ni ve a. Chutianga i pa hausakna rinchhan a chhungkua indin te chu e, ka duh lo bur hi ni tawp mai ni. Chuvangin, ngun takin nang pawn ngaihtuah la. Chutianga thinrim vak vak leh. Ka hmangaih lo che a, ka haw ta che tihna lam a ni lo. Kan tana tha tur zawk a nih chu. A feli chuan, Rochanhlu, ngun takin ka sawi hi lo ngaithla ang che. Vawi khat mah tun hnuah chuan naute pai lo tura tan lak damdawi ei tih lampang thu kha ka beng hriatah hian rawn sawi ri tawh hlek suh ang che. Nang ang mipa dawi zep, mipa nep lutuk kha. Ka lo hmangaih che hi ka inchhirna khua sei loh nan nangmah zawk khan ngun takin lo ngaihtuah zui ang che. Kei chuan mipa rintlak, kum naupang te ni si a, rilru puitling tiin a hma pawhin vawi tam tak ka ngaihhlut zia che leh ka ngaihsan zia che ka sawi fo tawh a. Ni e, ka u pawhin min hauh nasat thin em em na chu maw? I nu hi an hriat vek vang a ni. Kan hrilh tlang law law ang che. Anni pawh hian kan hma lam hunah nang nena kan inkara harsatna leh buaina thleng thei zawng zawng an hriat lawka an hmuh tlang sa vek vanga ka chungah pawh thinrim a, kut te pawh min thlak hial thin an ni. Mahse khang zawng zawng kha kei chuan nangmah vangin ka tuar vek asin. RC, ka hmangaih che. Rochanhlu, ka hmangaih che tih hi ka ti ngei hriat thiam loh. Nangmah avang hian ka tuar nasa tawh. A takah pawh ka tuar a. He ka rilru leh ka thinlung pawh hian a tuar thin asin. Vawi tam tak nangmah ngaihtuah avang hian leh kan hma lam huna buaina lo chhuak thei ngaihtuah hian ka khum lei zawlah hian mittui nen ka hun ka hmang thin asin. Khawngaih takin he ka beiseina hi thamral tir lul suh ang che. In chhungkua leh kan chhungkua hmelma kan ni ka hrethiam lutuk ka pawm thlap. Mahse he kan in hmelmakna hi nang leh kei hian kan siam tha thei dawn lo mi? I hria em? Hmangaihna hi chuan engkim a ti thei an tih thin kha. Chuvangin khawngaih takin nang nena kan inzawmna ti nghet tu tur naute ka lo pai palh a nih pawhin khawngaih takin tual that tur chuan min nawr lui lul tawh suh ang che. Chu ai chuan maw? Nakinah nau ka lo pai ta tak tak te a nih chuan a tul a nih chuan kei chuan ka zirna zawng zawng hi ka ti tawp vek mai ang. Pathian zar a ni e. Keini chu nu leh pa te a zarah dinhmun ngaihtuahawm kan ni lo a. Ni e, nangmah ke ngei a indin chhuah chhoh i tum thin pawh hi kei chuan ka ngaisang tak zet che. Mahse khawngaih takin nau pai lo turin Ruahmanna kan siam angai tih lampang thu kha chu ka beng hriatah sawi ri tawh suh ang che. A nih loh chuan maw, he naute rual hian kei chuan fam khawlawi mai pawi tihna ka nei dawn miah lo a nia. A Feli chuan a ti zui ta hrep mai. Ka phu zawk mai. Awle ka ti zawng kha chapter 18 chu lo ni ve leh phawt sela umm ngaihnawm in lo tih leh ngei ka beisei a tun tum chu ah zan dang aiin ni dang aiin a tawi leh deuh a. I naktuk ka chawl dawn a, naktukah thui deuh hlek a rawn dah ka lo tum dawn nia aw. Ngaihnawm i lo tih leh ngei ka beisei a, inzavai chungah min lo ngaihthlak sak tute thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a, chuan thil pakhat nuih zat thlak leh deuh ka dah regular ve hlein ka hria ni khat chiaha ka chawlin ka hria hei Rochanhlua story bikah hian ka hriat sual loh chuan tum khat chiaha ka chawlin ka hria a, ka dah regular ka tia ka lo intih theih teh reng nen. Mahni chu mi pakhatin a rawn comment a, i dah kha thei si a rawn ti a. A hrilhhai thlak duh thin khawp mai maw. Nangmahni zawkin active tha lo a ni maw, keimah hi chu ka active tha ve lutuk a nia, kei leh kei lo angin tun hma lam ngaihtuah phei chuan maw chuvangin dah khat comment lo ti tawh lo ula. In lo like lo a in lo aw kha ti ang like te comment te in lo pek that lo kha chuan eng nge notification kha in dawng tha dawn lo a chuvang chuan kha ti ang kha like te kha ta i mark tur aw umm in thla nana kan zai leh anga sawmi chawn tung tih khan in hming te lah hi mak thei sia hnam hming nge ka hrethiam chiah lo a chawn tung kha in ti bawk sia eh. Ka pa ka pa lo haw leh rawh tih hla kha remchang hunah min lo zai sak te rawn ti a umm sawmi chawntung hla thlan ka pa ka pa lo haw leh rawh tih kha an zai leh dawn a ni aw in lo ngaithla leh theuh dawn nia zavai chungah ka lo awm a naktuk lamah chapter next chapter in lo beisei leh theuh dawn nia aw hun hman nuam vek u le. A va mak em lei hring nun hi chhungkim te a leh laiin maw Dan zaw lo awm lai hran vanga Thla fam dai rial i chang mai hi. I hrei leng ten kan tiam nem le fam chang mai an kan phal lo che. Kan zuam lul lo dam lai hringnun zua tel lova kan hmang tur hi. Runglum thai hrai chawi leng te kan vai khua a va sei dawn em kan phal thei lo dai rial changan Ka pa, ka pa, lo haw leh rawh. Damten i len leh nan tiin dam a run bel zai kan rel a. Aw thei ni se neih lungkhawngin I dam nan sen kan huam asin. Hringmi dan rual chang si lo maw, lunglam vaia rul lam belin. Chhun ni a liam tlai khua varin, i fam chan dan a lo ri e. Rulum thai hrai chawi leng te kan vai khua a va sei dawn em kan phal thei lo dai rial changan ka pa ka pa lo haw leh rawh. Phero meia lo zam leh ta, Thuahpui vau ten vul zai an rel. Nun hlui erawh vul ni awm lo. Dawn lungruk hril a hai lua e. Riakten e kan rum belin i sul i hnu i kut chhuak le. I hlimthla kan chan tawk te hi mittui nen e kan thlir vawng vawng. Runlum thai hrai chawi leng te kan vaih khua a va sei dawn em kan phal thei lo dai rial changan ka pa ka pa lo haw leh rawh.